thlir tu te chi bai vek ole lungril chanela kalo lom le vek a cheu ole tun tuma hian mizo tong thu har hrilfian a hun kalo hmang le don ani ole amasaberatan pachang tiom zia hi patling pau pato soina ania amai ro chu heta kan soitum zo takhi chu mituar chhel hiom tuar chak soina ani entirnan liana hi zong no pangte si apachang reuh khop mai hati taila tiang chuan etuna garan soitum zo tak chu ani pachang tiltial o hi patling tak tak to soina ani patling tak tak hi pachang tiltial an ti thina patling hi an til ro tial deuh thin nge nia heng hi chu an soi ve me mi pawni mai theie pachekum tiam tiam zia chu kumtin mason tuma soi ve zia si amai ro chu eng ni tak tak le chong si lo ahun lo thlenga engma mason na nei le chong si lo tina ani pachok sualang tiam zia chu thil ti laklo to awanga ti lo theilo topsan me thei to lo a top thleng ro ta ti lo theilo thil seina angani adot le chuan padar ben an tia tin padar lum te po an te boka thil thu mun ani om zia chu pahui phai deuh tlema midang phak lo tina ani midang te phak zan lo mi pa ngai phak zan lo tina ani chu kan high school kan lai hian kan la hrenga kan sar hianin mizo tong upa mangin a sentence han siam te utia classwork min pe ya padalum ti hi kan thiam pa pakhat chuan padalum ti mang hian sentence a siama kapa chu padalum ani atia anno kan sarin om zia soi fe le chuan kan ni zahlom khop mai adot le tan chuan pangang choi ti hi kan man da na zirin pangang choi ti poina asman theyanga man da na zirin aman thei ve veng chu om zia chu mui phoi me lova thil di ta lem ngal zel ti na ani entina liana thil le chu apangang choi ni a mui phoi me lo taila dik theyanga tin i thil e dan chu pangang choi ang mai ti point soi taila dik thei tho pokani adot le tan paite sakap ang tiom zia chu zong chang kal na ngai kal tlut ti na ni paite sakap hi a itiasan ka to chuanin adang porong kal in ringa an saka na ngai khan kal le tlut thina an ti chu tia chu tiang atanga tong kamran chuak chu adiome adot le tan paipon tim je hi chu kan hredeu theu ome kong le tai vela thil pai tina ni deuh meng chu adot le chuan papar po tinge hi papar po tinge papar po ti alam dan hi ka chiang chi lowa komen lama kha dik zok hria chuanin milo hril donia o om zia chu kalpa olsam taka lak mai kalpa la mai tina ang deuh niang chu papar po emo tina ni adot le tan chuan pasipo thel khokhen nan tiom je hi voi fi fal mishinga chuanin cher fip tak tina poni theng chu entina ro siam taira a cher zia mai chu pasipo thel khokhen nan ang mai ani a cher fip ral mai tina ni chu o adot le chuan parvazai tiom zia chu sulfa lova hlathuk nem le lengkhom zai a hlasakhi ani sulfa thuk ni lova lengkhom zai a hlasakhi parvazai an ti ni chu
an dot lia chuan pawng sen tlai var tin he tawng kam hi pawng sen a tlai var te pawh an ti bawk a awm zia chu engkhawloi lova tlai var pawng pa tlai var tihna ani a he tawng kam ran chuan a hi lian chiari chanchin lian chiari than thu pawh te a dik tho ang chu atanga ran piang chhuak ani a kan hre chiang du ni chuanin lian chiari than thu atang khanin kan chui thiang chu an dot lia chuan poisam khui ang tiam zia chu on roll sang tina te pai roll that tina te pawh ani entina lo siam don taila in pal pin chu poisam khui awang em a on roll sang mai te tira adik theng chu a dot lia chuan poi vok vi tiam zia chu vit fu a huat pawh taka vit lut vit fu tina ni tumha chuanin mizo hian vok kan tal hianin mizo te pawh hian vok an tal hianin a zaka an vita a thi chian le chian lo en china pawh ni mai thei khatianga a zaka vit a han vit fu tak tak chuan vok kha an zal har mai thin ani an dot lia chuan pola kot ang ti ba ka hianin pola kot chu ang te pawh ani deuh khera then chuan awm zia chu hel na om mia lo hel thei mia lo seina ani entina lo siam ta ira khawng lung khua chuan khan khat chauh pola kot chu ang maya hel thei mia lo kong an nei ti taila adik thei ome an dot lia chuan phai zawng hmai ang tiam zia chu sen tai hler hlur tina ni chu tai tek mai biang tai tek seina pawh ani meng chu an dot lia tan phar vui hrai ang tiam zia chu hrai puar tlai ei teuh puar taka ei tur pe tina angani hemi tawng kam lo chuana chu phar te chu mi ten an ni awangin an thi in a vui tu te chu an chung ten du sak takin tlai taka an hrai thin awangin tlai le puar tak soina te khinnan an hmangani phar vui hrai ang phar vui tu kha puar takin thilan ei tir tina ani chu an dot le tan chuan phokhai rual kan man dan zerin phokhai rual ti pawh adik thei tho mai theie awm zia chu lung rual in phat san lo tina ni entinan voin chu phokhai rual takin i thokang u o kan zo har mai the nia phokhai rual taka kan ti lo chuan thanem ngai takin lung rual takin tina a kok ber ome a dot lia chuan phing chil tiom zia chu ti buai ni na tlak buak tina ni entina lo siam taira ron jin kan tum lai takin covid in mi ron phing chil ta sia kan ron jin man ta lo ni e ti taila adik thei ome an dot lia chuan phung tiom zia chu chung khat leina then rol tha te thenom khoweng te tina te pawh aniang chu entirna phung bom somin kan zo thei hra me ti teila thenom khoweng te then rol tha te kan soma kan lo pawh kan zo thei hra me tina aniang chu khor hla pakhata pawh phung rual an trinanga ti awma heta phung rual ti hi thlengkha chuan phung rual an tia alam dan to dik zawk hi chumi chu dik zawk ke tin ka soi mai theilowa kha kha chu thlir tu te lengai tha tu te nge dan ni te se ka hriat dan chuanin phung rual ti ni awm tak ani a tawng kal hmanga chuan a dot lia chuan phung chil tiom zia chu lain dat na tel hau lova soisa nun ro taka soisa tina ani ber chu ole tu tan chuan khati zong kha ni le phot sila
thir tu le ngai thatu ten chung alom thu ko suya mizo tong hi alam dan te poi har sa a hre dan te poi dang lowa lam dan te po chu wangin kalo lam dan a hian dik lo zok dik lo chuanin chu tia khating chuan ani zawk ke tin an dik zawk te po min lo komenda lama alo sei turin ka ngen chuwa tin a soi fia dana po hianin fia fel fai to lo te omani chuanin aya fia zawk min lo hriu thei chuan alom mom ko tang ole tuna tan chuan ti zawng khan ni pot sela thir tu le ngai thatu te hin vain mang tha phot ule